Jerry in chang ho chu big mouse le mani thua sha chwa nu chuan Jerry omdan chu dang vekin chang ho po chu a hnai thadu ta hau lo lelama ji hian chuan Jerry omdan mak tak chu mu in chang ho chu tura hrai hlum thei chuan bel chwa chu atiam Jerry chuan ati tange ma se a hnu loka a thil ti chu in chhir le ngalin rang takin anu puimi ho ne na apasal din mon chat lau thu chu a shil le taringot van nei thak takin chang ho chu a hun taka chan manin adam chuak le sham lom e mawang chuan mi ho chuan Jerry chu poisa pe ma se chang ho laka a in thiam lo na chu ati zual deuh deuh zawk chang ho ni khoshelawa a om lai chuan guard chuan a rukin document a akut zung chang chu a nem tir parking lot lam chu pan ngalin document chu ji hian a pe reivak lo hnuwa chang ho lo har anupui ne zan hun nuam tak an mandun hnu chuan jela lu le chu angai konglaka chuan chang ho chuan jel laman pan reng reng lo ti chu sia in zuan thlak chu atum ma se muthil na damdoi chuan an ron chiu ni khoshelawa a omlai chuan chang ho chuan a mumanga big mouse chu a lo man ma se chu pa chuan mark chu sheng tlatin anin sual boy chang ho chuan a mark chu phel sakin a hmel ang chia chu a lo ni ron har chuak zokin room var veka chuan a lo om mental hospital chu ni in chang ho chuan tal chhuat tum ma se a thei si lo muthil na dam doi bok chuan an chiu le ta atuka chuan chote chu ei du lawin amu thei lo aril ru chu boy vek to ani chutia an dam doi in na tho chuan thileng ki ma soi chwa vek chu an ring ani anu loka chang ho chu vai roi chanin ruma chuan sa zu tam takte chu a mu a hlau lutuk chu atal na samai atopa chuan a chaw cheta ji hian chuan hunrem chang chu chu in a bilian za thuruk na chu a zot chang ho chuan a shat lo thu le big mouse ani lo thu chu a soi prosecutor chuan dot soya ngain aril ruchak dan chu mi pa ngai ai sang chuan ngai hial to ma an lak le zel dan tur chutia an soidun lai chuan le lama chang ho chu mumang rama chuan cheng le in anupuya mu masak ber ni chu mu ahan har chwa le chuan ji hian chuan seram danga chiu le chu lo tum mek ma se prosecutor chuan lungphu chola a thi thei thu chu a ron soi ji hian chuan lo ngai poimo du lo a chiu don lai tak chuan chang ho hlau lutuk chuan tlang pakhat anupui ne nan kal thin na chu a shil chu vele ji hian chu a chian te shwain an kal ngal thing box an va mu ma se gold bar pakhat chau chu lo omin ji hian chu thin rim taka let le in chang ho chu gold bar dang om na chu a zot ngal chang ho chuan an in biak na chu big mouse in lo ngai thlarenga sia in a hlau na chu zia huain a ron chan chwa hun chu lo ngak top a hnu loka an omna a chuan kang mei chuak zuin chang ho chuan rem chang la in nurse chu a bei atlan ngal ma se shat lo chu pa chu in swal thiam tak chu lo ni in a thi man chep ti a chuan kang chhel tu pakhat chu lo lutin a ron tran pui ngal Jerry chu lo ni hospital a chang chuan chang ho chu tlan chwa pui ngalin kar cha bi chu Jerry chuan a pe chang ho chuan thilom zia chu a zot ma se Jerry chuan soifia man lawin ma se big mouse in chan chuak tura ti thu chu a shil man ama chawa tlan zuin misual ho chu a chhai buai chang ho chu kar danga chuangin a thom hno te chu a thlak reivak lo hnuwa chuan Jerry chu kordum ha ho chuan ron hualin chak taka tlan chhia in na tak chuan a in hliam pha ta chang ho chuan thil thleng chu hmureng ma se engma ti thei anei si lo rang taka chulai hmun tlan chhia san bak chu anuwa police ho ne na chang ho jela changa atlan chwa thule mantura thupek chu andong thil ngai twa momal theilawin akal na tur po chu a shelo chuti lai tak chuan big mouse chuan hotel address chu aron thon konga chuan police checkpoint chu a mu in herlerem to si lo chuan malam chu a panzel tlan chiat in ring sa reng chuan a om rin lo deuh chuan a thalaka han en chuan police chuan a local tir phal ve mai police po chu big mouse ta na thok ani ti a chiang ta
hotela chuan big mouth chuan changho tanin kim chu lo ruam man sak vekin jeri hliam torte ngai toiletin man changkai mai ni to lo le in beile chu atum ta ani atu ka chuan mi ho chuan Mrs. Jang chu mu in prosecutor sio thina a thudi khai lang tur chuan thodun chu an tum ta mi noi ria chuan subscriber omna chuan thil enge mu chu soi chhuakin courthouse ma chuan le khaziak te chu an keng changho chu atlan chhwa lo thu le kidnap ani thu chu an au chhwa pui nu chui zuina na changkai tur chuan an phone te chu an pe changho in chanchin thara lo mu chuan anupui thil ti tum chu a shethiam ngal reilo te hnuwa mi ho in screen a thil han en chuan changho in a propose la ya athu soyang chia chu ani eti chuak tu number chu la in mi ho chuan a bengal atopa changho chu a befu thei ta sha mani changho chuang kong pui chaka building chunga adin thu chu a ron shil Mrs. Jang in thil omdana mu nu chuan jan pui chu du veta changho chuan misual ho ni na pholan vek chu atum big mouse telin Mrs. Jang chuan ji hyang kolin paper nei to thu chu avashil chumi aya chuan han chuan in chen na lekha sign tur chuan ati thung ani lo chuan big mouse pe ka chuan avo ani na taka chuan chu thil chu Mrs. Jang le changho ruam han na vek chu ani ma se han chuan anu pui chu chen du lawin hmangaih tak zet ani anu loka mi thil ti thei tak twal that tu pathum te chuan chal nein lelama changho chu big mouse angin alo life ve mek bok court chuan misual te chwa zalen tur thu soilokin achan chu prosecutor chuan mi pathum te chu tho pui wang ani changho chuan prosecutor thu soi zong chu soilok vek dik vekin pakhat chuan DNA report ati danglam thu te a soi poi khoi tu chuan thu dik ani lo zia le professor sio CPR an pek na lama ataksa a kai ani thu te a soi ma se chu thil chu li ruwa man lok na chu ani online a chuan dar ngalin mi pui ho chuan child chu diklawan ti chan ji hyam po chuan a secretary atang chuan a lo shanghal thila kalboi wang chuan prosecutor chu cholri tur chuan ati ami le sa te chu in mukhom ngalin ji hyam chuan Mrs. Jang ne na changin kol chu adong minute somni chunga cafe a muhal tur chuan a ronti do thlan tur nei loin ji hyam chuan han chu in chen na lekha chu sign tirin Mrs. Jang ne na chuan a pe ji hyam chuan big mouth somna chu a zot let ngun taka angai twa hnu chuan Mrs. Jang chuan warehouse somna chu a shil police tam tak chu chulai hmuna chuan kal ngalin ma se monitor chan va mu chal chu nei chhunzawmin changho chuan finfiana om lo wanga poi khoi tu pathum te chu an chwa zalen tur thu a soilok chiang tak chuan judge chuan a soi ang cha chuan ati tangi mai lo thlir tu te chu an phuzok misual pathum ten courtroom chu chwa sanin an ma a chak a chu a ronding changho chu screen a chuan live chhunzawm zelin professor sio an tha chan chu lekha pakhat tu ma mu lo anei wang ani thu chu a soi broadcast chuan anin biak na te chu atar chuak Mrs. Jang in a buma wangin ji hyon chuan poi khoi tu te tan chu paper chu changkai ti sha in ma se lekha pek chu a lekha du tak chu alo ni lo anua a secretary chuan a bulvela he chuan camera om thu ron shil ji hyon thin rim lutuk chuan camera chu arap cheta vek mai misual pathum te chuan soi turan shelo anmani anin chhanhim thei talo chuti lai tak chuan changho chu court ma a chuan lo lang thutin reporter ho hne na an poi khoi chu a highland ngei tur thu chu atiam ma se tu na chuan police ho chuan man le in a cham pakhat chuan jeri chu a thi lo thu le hospital a om thu chu a ron shil ru changho chu tho hok in a hadam huai mai sune chu jeri hne na lom thu soina lekha pek sak tur chuan ati anu loka doctor pakhat abana ta tu nei chuan lekha chula in jeri a ron har chuan doctor chuan lekha chu a ron pe jeri in a chhar zo hnu chuan thin rim tak chuan a pot thler vek chang
tang hawin chang ho chu jela ron lu le thuan lo sha chuan an phur viau mai a chan cha ti chuan a lo let le na chuan lo lom sak vel na pakhat dan ina adar thu te chu chang ho an lo shil tang tam tak chu in rin lok na hun om lawa an a thut thu le thi te a luak chhuakin an thi ngal zel thu te an soi chuti lai chuan ji hian chuan chang ho chu tan ina va mule in professor sio thina in nam hnoina nei lo thu chu chang ho a shil mase abul tum tu ber chu a shil du chuang lo lelama misual pathum chwa zalen tak te chuan aruka engki ma abul tum tu ber chu an va mu pahau satak le thil ti thei tak chairman kong chu alo ni yong chuan prosecutor hawin lekha chuan lak thu soin chairman kong champui na chu an dil anua mayor choi chu lo kalin professor sio lekha poimo tak chu chairman kong hne na aron peta ama deuh khan choi chuan mrs jang chu mu in paper wanga anun na hlo om thu chu a shil lekha chu a pek chuan ramdanga akal na tura tum sak tur thu le suma pek tur thu chu a soibok atopa chuan mrs jang chuan lo pom ta ani choi chuan khovela eng thil ma ati boina chan tura om to lo thu chairman kang chu a shil chu thil chuan a bulami pathum te lak tlak lo zia chu tar lang ta mi pathum te chuan choi chuan poi khoina a tel ve ang chuan an soi thudik chuni in afiam kwal vel mai mai ani chumi zana chuan choi chuan atak sa ti bodan chuang ngai tua pui kolada nu chuan a secretary ne na chuan car accident anga lan tira arwang da chatur chuan ati zui bok misual pathum te chuan thin rim taka awin an ruala meidila an shwai tur thu chu an shil choi chu nui sukin finfiana ti chiat vek thu chu asoi zanrei nuwa chuan choi chu room thuru ka chuan lutin gold bar bo ho omna chuan akal akuta memory card om chu enin faifuk pa in alung chu a oi hlia mai tuna engkim chu a thunhwaya om to in jail lama chang ho chuan paper chu mang changka in big ma su in lantir ngei chu atum ani lo chuan pui atum to lo ani big ma swan tarot karta lo chang le tin in mu chu lo rem ti tange nge chang ho chuan zamru tak chuan biakina alo ngak ma se a han hoi le chuan warden park chu awa muta hlol mai park chu big ma sang chuan a in soi ma se chang ho chuan a lo ring hlel na samai park chuan tang pakhat chang ho be tu a tha thu te a soi ama chau chu chutiang ti thei tur chu ni in tan in chunga adu du na akal thei om chun chu ani akuta ta tu te chu mu in chu thil chuan chang ho rin hlel na chu ti zwal zokin a chan chu tak tak chuan akuta thilabun tlatani chang ho chuan anin biak na chu aruka lo recordin manchang kai na tur chu anei ni om takani hun chu liam zelin tangzing a chen khat chu maksak taka omin goyan hospital ami vitamin chu an dil tatlat lelama mrs hian chuan mi ho indam lo thi sen a rukin a testi chu a lo sheru mi ho in boina danga thlen le chu hlawin ban na thelu tur chuan a ti tamya ma se result chu lo chavekin mi ho chuan thil dik lo om chuan ala shetlat akalma chuan tang ho thi sen test report chu do kana amu jela a in volunteer lai chu shechwakin head nurse in thi sen sample chu box rana a chen ran lai chu a mu thudi khailan tumin mi ho chuan jel lama na chu adil chuti lai chuan serial killer chu in swal boina wangin na tak chuan a in hliam pa mi ho chuan thei top chhoin anun na chu chana tum warden park chuan na tho dan chu lo du hle in a hmuna chuan na alo pengal mak serial killer chu damdo in lama enkol tur chuan an shwai doctor chuan test rang nein ma se a thisena chuan thil diklo engma mu ani lo mi ho chuan alarin hlel mel viau mai aruk chuan serial killer thisen chula in endik tur chuan a thon ngal tan in lama chuan chang ho chuan mayor choi chu thuan zol fia tur thu chu a shil big ma sung chang poimo tak soi chwa tum thu te choi chu thu she tu anga om tura adu thu chu a ron shil a hnu loka choi chu lo thleng zui ngalin chang ho chuan coffee a tur pol chung chang kha chin fel masak phot adu chu thila sha chuan mayor choi ril ru a buai ta hle tal o tir tura uluk taka ruwa man na vek chuni in atum ber chu das kem memory card ne ya fin fiana ti chiat vek chu atumani
an thu soi lai chu thlak tumin changho chu big mouth sung chang chu azot changho chuan warden park nge nanin biak na a record chu a play changho chu big mouth ani lo ti fin fia na chu ani pa park po chuan big mouth noya thok chu lo ni prosecution lam chuan dan phal lawa thil record chuan man thei lo changho chuan anin biak na chu park rem ti na thlap ani thule camera chu kamru in ngai thlak ruk na da thu chu a soi tamai a nu loka park chu manin changho phuba lak na emo chu ati prosecutor chuan an thil record chu a cham pakhat gan hne na changa adon thu a soi gan chuan park man tir tu chu mayor choi ani thu chu a shil bok warden thar chu ni ngalin zu te chu an in ho le ang lop lopa tang ho tan chuan an warden thar chu boinan na sa jok thlen tir tu ani chho chan don ani chumi zan chuan mi se san chu coffee adam doi pol chu in palin a nu loka pangai lo chanin a accident pha ta hial mai changho in news alo en chuan thilom dan chu in ang ti hle in accident pangai ani lo ti chu a she thei ngal ji hianin professor sio thina a in nam hnoi lo thu a soi hnu chuan changho chuan mayor choi chu a ring hlel chan tatlat mi ho chuan dam lo thi sen chu en non le in a lo dang lam vek mai chu thil chu mayor choi chia chu a hmu si mayor choi chu professor sio thina a chuan a in nam hnoi nge ti a chiang ta changho chuan recording device chu pe in mayor choi le big mouth singkara boina thlen tir chu atum ta ani atu ka chuan tang ho zong zong chu hola ko khomin an warden thar chuan jail chunga ni na wanga thunei na te chu ti to vek ani thua puang dum dum mai box pakhat chu chopin tu pon complain an nei chuan chumi boma thlak tur chuan ati zui bok tu pon man ru thu ru kan nei le nei lo chu an dap chwa tur thu soi zelin ma se tum ber jok chu ta tumak tak nei chu a shedu ani ama chuan changho chu big mouth zong muturin na thopui chin na sataka an zon hu chuan tangzinga mi pathum ta tu nei chau chuan mu rei tak chung chu park chu jela da ni in athu nei na mang chuan gan chuan warden hui chu wal out tak chuan a soisa tang ho pathum ta tu nei te chu soisa bokin park chu big mouth tak tak chu soi tur chuan ati changho chu a hun taka lo thlengin top tur chuan a ron ti gan ngai dan chu ni lo hle in mayor choi chu kolin changho le park an thodun thu chu a shil ringot chu thua sha chon choi chuan gan hne na adu du da na che thei thu ron shil ta mak mai gan chuan tang ho zong zong chu ko khom le in big mouth ta tu om dan chu a soi chuak ta mai le changho chu big mouth ani lo thu te chu a soi tel zui adot le a chuan big mouth an zon mu ma chu an na tho cheu chu a le ta a ha thlak tur thu chu a puang le ta boruak chu so sang hle in leader jang chu lo in rol ngalin midang ho chu changho ti boy lo tur chuan a vo zui ngal anua changho chuan gan chu va mu in choi hne na champui na dil chu a vatum ma se meeting a nei tur thu shilin kol chu a met top mak gan chuan tan ina thu berani thu le tu pon a thu soyan zomangai thu chu a lo shil leila mami ho chuan message jang he na changa kol chu dongin serial killer blood sample alak nu khan message jang chan puina chu avadil ti kan she thei message jang chuan a thisena jak a mu thu le thisen cancer ani thu chu a ron shil tamai